clear tu te chuvele vekule ole hei thai serial thar the jungle ti chu recap karon tumdo na he film hi lo recap to anomali chuan khoi taka comment lama milo shil turin in khoi na kange na tin chu baka view wa lo view lem lo ani chuan en tu te hin zaum thina wangin atop thlenga ti kher po ngain ka shelowa amero chu hindu zong te ni chuan ron ti chu chun zom zel ka tumang subscriber te ti lom hi kan tum berania chu tiang tur po chuan theitokin na kan thok bokani ani na dik taka chuan khotsak serial lampang hi kangai san zong chu ni wak lova amero chu subscriber ten en du zong te hani boxi chu wang chuan kan hoti shrap shrama khoi taka milo en sak chun zom zel turin in khoi na karon ngen khal bokani ke point at luanin kala en big lova chu wang chuan abulatang hian kan le ding chomol molanga ti sual laite alo omani point episode lea kan soi zel mayang chu thonglo a chuan bar in thuruzet mai hi haoma tutema chuan aom na mundik tak chu han shelova chubara chuan tlangwal mel thatak tak mai nun rong mmc te hanoma chuwang chuan chulai mun chu the jungle ti ania chuta tlangwal kal thin te chu lion te jaguar te viper te wolf te tiger te tarantula le hunter te hania anni ho chu tlangwal mel thatak tak ni in anun rong ema anni chuan mai na po an nei lo ni na lang bara chuan zantin deuh tho hian aron kala me se tam tak chu anril ruan ti nat sak thin chu bara local tur te chu anril ru an ti nat sak thin thu te lo shilin chu ti anga tan po chuan in bot sai turin an lo warning lo hiala ma se chu mi pa te chu me chia te chuan an kop chak em tho box si zan kha chu bara chuan gel le pladau te chu anon lut vea aluna an thlen chuan an bulvel chu aron eng ta pup mai an nuo kong khar chu a mai na ring khar roi rop mai le hala parda chu kewin an ma chuan nulale tlangwal tam tak chu an lo om khoma an ni pani po chu pen lut vein midang te chu makti zet chuan en kual ta ni chulaya nula om de te chuan zuan dem deuh furmaya an pia chuan tlangwal rul ho a ma kan soi mingmak tak tak nei ho kha hano om khoma chung tlangwal rul te chuan gel le pladau ron lu chu muzet chuan an lo thira da kan som pathum lim ta halo lang le ta model iron chu halloween post meka designer pani te chuan an thom no te chu lo hak tir chin verin tha te han la kuala chuti line designer ve tho gel chu ron kalin no chu atitlake pal hlau maya designer tang te chuan an hawa chumin nuwa chuan gel chuan designer pani te chu an thil ti diklo chu ha shila ma se thian te chuan an haulet jek mai chumin nuwa chuan an boss ne na chuan an thil ti dan te chu han va reporta chutian report lai chuan an boss chuan an thil ti chu halo man chuaka chu wang chuan an ni ho chu hauta a ma se designer pani te chuan tang rualin gel thil ti ani thuan soya gel chuan an ti sula wang chuan a pun hena chuan ngai damadila amati sula ni lo ti po soidu lo chedi lai tak chuan iron churon kalin iron chuan ani ho chu aron thla a ma se ron hoilet lein an thil ti sul chu geli ti sula ni lo thu a soya designer pani te ti sul jok ani dan te chu soin chu ba ka gelin hena chuan ati sul lo puya chuan ngai dam di lo turin na ron sil buyok boka gel po chu alom mel le mai cheti lai chuan pladau chuan report alo pe meka ani hi journalist ni in tv pakhat ta na thoka tweet la ruang an la chu lai chu la deuh taka tang hian report a pe a tweet la ruang chu tv a ti lan chu hatum lo ani a thleng ma beran ni wangin an thil ti chu thatok lein an hria ma se chu ti lai chuan reporter pakhat puinu nan ti chu ron kalin ruang thalak te chu aron tilang ta mi maya mi na an mu du zong turang chuan engkim mai chu aron ti vek mai ruang thalak te chu ain selfie pui mi mai boxia police tela chuan khap boxi lo bladau chuan zom takle dik taka poisa lak lu adu rualin puinun ve thung chuan lotlin na chu poisa chuan ada thlat maya poisa la lu trau chuan an lotling ni na ngai mi maya chuti lain pladau ero chuan zaom takle dik taka ti chu hadu sia ti chuan an pani chuan in niala chutin in nialai chuan hotu pa chuan ani churon khap dain puinun te chu afak ta zoka pladau te chu afak ta lowani a chan po poisan la lu nem chuan an hotu pa ber chu a lok don sia mithi mel ti lante ruang thalak ti lan te chu
an ho tu pa chuan a poi salo le ani chumit lai chuan an thian ho in zan rian eya chuti lai chuan pladau chuan chuminia thil ton te chu a thian te hena chuan a hrila puinun chu engtin nge a hne theang ti chu angai tuan ti buai tu ani a thin da chu alo rim em maya gel chuan zuina tuma pladau chuan alo khap a chan po gel chuan zuain chuan awm dan chu hadang lam vek zera chuwang chuan bong hote chu in ta zok an khopuya chuan khosaka harsat ema wang chuan geli chu api bula chu no ngam to lowa api chu ti buya du to lo ti thian te hena chuan lo hrila chuti lain pladau ve thung chuan puin an tur ringot chu halo ngai tua andil ru ha ti ziom natan an thian pakhat chuan bar ming thang zet mai da jungle an tia chuan mi pamel thatak tak an om thu chu haron soi chuk ta ma se chulai om dan te chu an han soi chian ta ga chuan pladau ngai dan chu ani hau lo a chan po pladau chuan nei che indu tok ve tak ta na chu tiang mi in ngai zon ti ringot chu try na selova mi panom si bol na tur ringot ni na in sebik lo ani chu mi pa te chuan mangai na in pek na ti tere rinom na ti vel chu enga man ngai silawa chu tiang chu pladau du dan chu ani hek lo chu bar chu a ma gan soi to the jungle ngai mai kha hania awm na dik tak chu mina zo in an she hau lova a hria chu tlem te chulai huna kal thin te chu an ni mai awm na chuan lo hria poni sela tuma an lut theilova a chan po kong khar chu password mang chawa hon thei ani wangani gel te thona company a an ho tu pa pakhat chuan an company chuan thok tu zinga ti traber chu chumin an tran pui thin ti asoya chulo mandong tu chuan perisa zinin designer na azu thok to ani chumi kuma chuan an company chuan an studio chu Asian Sky Award ta betaya hak tur thomno design turin aron thlang ti asoi boka betai chu film star lar tak mai ani chuan ama in designer anei rang thapa ma se chumi kuma ber kher chuan designer dang thomno ha ka du thar mai betaya a thomno ha du ber a thlanga chumi design tu chu Paris a kal thei don ti an ho tu pa chuan asoya betai chu an studio chuan ron kalin gel le athian te chuan munom ti chat chuan an lo thira chuti petaya halo lu lai chuan gel le athian te chu galleria chuan an lo oma an lo thlir wang mai aron thlen chuan athian te chu an phok lek na sa hle maya chuan geli ice cream kan chu an ti tlapala chu ice cream chu petaya chala tak mai chuan a zu bet tawa mai ni chu thilowang chuan gel chu ain thim lo hlai maya athian te pani chun tlan bo dai mai le hal studio chuan petai chu ron truin gel chuan ngai da malo dira ani po chuan ti pal thilani wang chuan alo hre thiam ve le petai chuan gel hena chuan an ice cream tui ti zong te chu ain ang hle ti te ha soya gel po chuan nu malo ti ve em mai ni ma se nuwa chuan gel chuan be se nei takin an ho tu pa tu soi chu lo ngai changa ma se petai chuan designer dang te ne na an thom no design te chu alo nol vek mai si an ziami tu ma chu perisa chuan kaldon lo ti po aron soi lok ngala midang zong chu han chuaka gelero chu la tru chuti lai chuan hunti fai tu chu haron luta chunu chuan petai romol kha haron akluta chu romol phang chuan to kan chu shruk fai tu mani ma se gel chuan lo phalovin chu romol chu amana tam hle ti a hria chuwang chun chunu chu ha chu sakta gel le pladau te chu kara chuan an lo trua gel chuan pladau hena chuan romol chung chang chu lo shil ani pani chuan petai chu mun dua a chan po gel chuan engwanga a thom no hak chu hadu lo nge ni azo tua chuti laim pladau chuan model ming thang tak mai airin chan chin chu azo tu ti alo soi ve boka nakina chuan petai chu ron kalta hakara chuan lutin anni chuan night club a kaldoni nge ya hrin an zuita thuife an zuin huwa chuan nakina chuan petai chu an hlo ta dai maya ani pani chu thil in tur lamin dor kota hian lo dinga pladau chu akal son vele chuan geli bula chuan bakhat chu haron kala chupa chuan geli bula chuan an kaltu na chanchim na mun address te chu harshila chu mai baka password te po chu harshil boka ma se mu mal tak chu na shil du chialova tu emo birthday ani tiringot in ashila petai na shil na lampan chuan pladau le gel te chu harin khal vele ta chulai mun lam chu han pan ta Nisi pakhat hi halo langa phone a hmang meka abial pa chu in abial pa chuan na thila boi thu alo shrila ma sere lo te a chuan abial nu nen chuan in tok ta sia abial nu chuan mai chia kal pui mu chuan in ha tho puyam ni ti na zota chupa chuan oni e halo tia ma se re lo te a thilom dan chu chunu chuan hrethiamin a in hauta in thenang ngati ta mi maya me chia po chuan ril runa zet chuan alo chang ve bok chuti lai chuan an bul hnaya chuan the jungle kal thin nan fa anti chu haro kal ve boka
chu pa chuan an thil khai chu lighter chuan lo hliu sakin an thil ei tur ba ka condom te chu ata tanwei maya condom tla chu charin ami pa chu a han pezuya chu thilam hu chuan mai chia chu a thinarim hle mai na thila chuak turin kha thil kha in payamo hati zuya ti chuan in then zai an rel ta ni apia chuan nan fa chuan an ni chu alo en rana en thil nge thleng chu hriat atum kar mai ami pa zok po chu ha thinarima abula chuan mai chedang an lo ve bok nen mai chila chuan lo pui por zel mai bok sia an ni pahni chu han in then tange nge athu soilaya ha chio wang chuan dot soya mi pa chuan apua ma se chu nu chuan ka hritlang alom ti na chang le ve ram thowa mai chia chuan rilruna zat chuan aulom loma chuti lai chuan abula chuan nan fa chu ro nagalin nan fa chuan mai che ho hian thu dik hriat in du thina ma se in thu hriat hi in tur zole si thin lo ani hi tin alo nema chunu po chuan rilruna zat chuan ka san ta ni chuti lai chuan gel le plan dau te kha keyboard pula chuan an lo om reng maya abula chuan kong khar chu lo omin chuk mi keyboard ma khon tur chu ani nge beta khan birthday chu a hril tu pa birthday ni lo thil dang tuima birthday ani thu a hril khania chu wang chuan tuima birthday ma hon chu han ril ru ka piano chu om box sia wang chuan plada chu abula chuan chu truin happy birthday to you ti chu piano mang chuan han tum china kong khar chu in hong da lo mo tin an vena ma se kong khare ro chu a in hong der box silo petai birthday chu september ni ni tian ria chumi chu a han tilut lea ma se chumi chuan om zia nei the box silo chuti lai chuan gel chuan christmas la chu aron tum ta chuta chi chuan kong khar chu a in hong ta ne kong khar in hon ta ka chuan an pani chuan trife mai chuan an lut ta zal zala a thim de urui maya ma se a chuan thlen ta ka chuan aron eng ta pup pup mai parda chu kewin an chunga chuan an luta chuta chuan mitam tak chuan lo oma juno hin lo dom fur mai ni ti chuan an ni pani po chu pen lut zelin chuti lai chuan an bula mi pa then khat te chu han lo in fiam vela an ni pani po chu an bar nga tu lam chu han ron pana ani chuan chulaya mi tharon luta te chu alo boi puya alo chon chaya lelama chuan langwal ho chuan mai che te chu han du chu han shroi sang ta hloma chutianga mai che te an thang tom lu tuk mai chu plada ngai dan chu han ni lo lea message manga midang bi ka tuma ma se chulaya chuan phone signal om lo na turin call an vu ati bar nga tu chuan alo shrila chulaya chuan phone manan phal lo bar nga tu chuan tu te point thuru kan neya helai hunar ron kal hi tu te main an hriat an du lova nani point in soi chu lova ni ang chu khati ta chulai huna chuan engtin pom sela tu man an hre chu lovang chulai chuan phone camera po man phal ani lova lim tak le zalen takin anom theya han du dan dan in khosa theya chulai huna anom dan chu khoya ma ali gau don lo ti a hril boka ti chuan chulai huna an khosak dan tele a chanchin te chu ani pani thena chuan a hril tamal mal mai khatia get chunga ron lu tur kha petai khan an hnung lama train ron mureng mai hi lo nia khatia nulate haron kalta ka chuan petai chu a tho luya enge mo helai hin ron ti vedon le tin midang te chuan an hriang ti lawin man mo tak chuan a chuak ngala nan fa chuan a unau nu ron kalang mai lom le tin na lo changa chutia chuata nuwa chuan nan fa chuan a thian te ho hena chuan a naw lo kalani mai theini te chu ti vela ama chuan gel le pladau te chu pasu ta hril khani si mechia le mi pa laitara until khai liau tu pa po kha ani bok khinia achimom mel le mai khatia petai kal chuk ta khan iron chu message sin khoyang e om ti zo tuma ma se signal om lo wang chu na pi dewa chuan ron kal le ya chuti lai chuan gel chuan ani chu lo ko ding in designer gel ani thu a hrila ama chu ala hrengreng em tia zo chuan petai chuan ka hrengai ho lo mai che ti na lo changa dik tak chuan chulai chuan akal ve thina ni ti chu tu man hrelo se adu wanga chutianga ti chu hani gel chuan romol chu pe ka tuma ma se petai chuan adu ho lo chuta petai chuan ain ton dan te chu soi chuakin ama chu azui routine nia ngai thu te ha hrila engtizia ama chu zui thlat mai nge ani ti te ha zo zui boka ti pal thil ni lovin tumreng wang zokin chulai chuna in tong nia ngai thu te ha soi boka petai chuan gel chu apu che sot le mai chumin huwa chuan petai chu in chua chuna lu le ta dai maya
จุดที่ไล่จวนอินชุ่งละมาจวนนั่นฟ้าจวนปลาดาวจูฮัลโหลเบมเบลเมกาอันนี้ละจูนูด้วยเราตักไม้เรานี่สิปลาดาวจวนดัจังกัลอันที่จริงมีฮีเนียงโมติจวนนั่นฟ้าจวนตุงไอหมูดัวฮัติจวนปลาดาวจวนนั่นฟ้าไงไม่ฮิโมเลฮัติตานั่นฟ้าจวนกิมาฮิกันนี่ลมที่เราช้างจุดหัวเสียจวนปลาดาวจวนจูจวนนั่นฟ้าจูอัดเหตุมีไหมเลละมาจวนเกลจูฮัลโหลลังบางหักตุปาบุลักจวนรอนกลาบางหักตุจวนอันนี้จูฮัลโหลดงสงทะเลมายาอินตูร์เตจูฮัลโหลลุยาจุไลรองกัลทรินเตจวนลิมตะกะหุนมันอันดูตีเตฮัสิลาจุไลมุนาโลกัลทรินเตจูลิมตะกินโฮเลเซอดูตีเตฮัลโหลสิลาเกลปอจูลิมตะกะหุนมังตูรินาโลจ่าเวบกจุดที่ไลน์จูอินจวนเกลจูอาบวยวักเซลบกเสียอเมรจูอาทิเดวเซกวังจวนเกลปอจวนจูให้อินเวตังเงียจุดที่ไลจวนลิวจวนเปต้าจูรอนเบียนอามันหัวเอมาวังจวนอามิงเลมจักูรังไม่ยันทูเตฮัสิลาเปต้าจวนทินริมอังเรงจัดจวนไม่เชี่ยปมูดูรันนมเหลาฮีฮัติจวนลิวจวนอิงหาเร่งทินจูเฮติไลฮีโนอมาสินตีนเหลาสิลาจุดที่ไลจวนอินจุงละมาจวนไอรินเลมีปะคัดจูฮันโลอินเบเมกาจูป้าจูไอรินจูนับมังไอเลติเสียเทมายาจูป้าโรจวนมีดังหาอันเอนี่ไอรินจวนจูนูจูงักตโรตูรจูนาติยาอาจูนาจวนอวยที่ระตุมรูเลไหมมาเสจูป้าละจวนมีดังมังไออันเอบ็อกซีอินหัวละมาจวนเปต้าจูลีฟัดจวนเหลาตุมาจุดที่ไลตักจวนเกลิจรุยจูฮารอนลูดเวเลบกาเกลจวนจูป้าจูอากัลนาปีงาจูนาซุยเรงตามายนี่อินจุงลำจูเหลาหลังเลนไอรินเลมีป้าจูฮันโลอินกิสเมกาจุดที่โลอินกิสไลตักจวนเปต้าจูรอนกัลินเปต้าจวนไอรินินมีป้ากิสไลจูฮารอนหัวอัดเลียกนอบไหมอัปเปียจวนรุยเชชอยน์เกลปอจูฮารอนกัลเวบกาติจวนเอพิโซดวันจูฮัลโหลโซเลตาคลิปตุเลงไอทัตุเตอาตบเทนโลเทอร์โซวางอินกลมเอ็มมาจุดที่รัวเลโรจวนข้องไอตากามิโลเซอร์สักตูรินอินข้องไอนักเงินงาลโบเก